ole zanina tan chuan khiang te hnam mizia ro seidona in nongma ni namemo namdang mizia te hriat du in nei ni chuan komena inot sei anga kalau sei sakle don cheunia ole khiang te hnam chu mi pa le mai che mizia hi chhun le zan ang deuh hi nia mi pa hi zaidam ril ru tha kul deuh rai an nia mai che ro chu kol thin chia thu noi rol har te tak mi an ni du hle ni khiang te tam hi mi pa po mai che po nam na mai lo tak mai an nia chelo ve tak an omna huna pianga mi poimo pol lo ni ve thei zia an ni du a an tha ve reu ni mi pa hi an kula poisoi lo mel tak an nia an za zum mel ang ai hian an du lo na lama chuan khiang ang mai an nia an me deuh sak me ni an me I kai to chuan ati boi viau to ang che an zuna oyana viau bok bok mai chia la hi an kol sen viau ve ti lo chuan tlom huna chuan an tlom thiam phiana ma shoi tu pola an tha an hoi sena elawa chuanin a ler to lak lo chu an ler ko du khop mai kheng te mai che chu